arsi thon thu pahnih na zialung khaw chan sang khupa zialung khwa chu tu na biate khwa hi ani a mar nam chi khat biate anom to awangin biate hminga puta chau zawk ani zialung khaw pakhat thanglia wa chu tun thlenga hming la put mun tira ma hlo thovin ram ria ka ni khat chu bui se namana athlam ke anga zi ngal ko nga chuan a thunga chumi zan chuan chu abui sen thlun na zi ngal chu kham sen huai nan ron som ta a ram huai ho chuan puzi pumong adam lowi kanang mia ngan ron ti a ani chuan zan in kher zong ka man lo mi khwal ka thlenga hei bui sen an ron kaya min chel ti reng mai le nga la in ron hon lama chin min ron hrilve mai don nia ti in a lo changa chunganin aw chu thanglia wa chuan a lo ngai thlakiau maya ti chuan pumong ana en tur chuan kham sen huai chu an liam ta a pumong an ti chu mong thing lian deuh mai biate kholut lak lam zia lung kham an ti a om chu ani a akung chu a korong huau maya amut hlua mai boka ram hoi ho lo ho le chuan zi ngal chu an ron aw hong le a puzi kandam lo en chuan a tin ta lowe an ti a chumi ma deuh lok chuan thanglia wa chuan thinglian pui tluan uan thawm a hre renga puzi a chuan engtia dam lo nge ni a ti in a zota an ni chuan ko thalawa lom mole tin e zialung khwa naw kan ron char ho nga la sin pahnih lai le ngal mi pa ve an lani taro ngala an ti a puzi a chuan an hming te in ron sa nga lem ti in a han zot le a an ni chuan sa ve in kom chak kom thlang ria lan ni le ngala a kom chak zok chu hring laka kan ti a hminga po zialung khaw chan sang khupa kan ron sa a tin an kom thlang naw hminga chuan sar thanga kan sa a atlangwal huna anu in a chawhmi atan sare paden na lama summong adeng popanga chumi hnuwa tlanga sum sui turin a kalanga sakeina se ang ti in an changa anin bethom chu thanglia wa chuan a lo hreveka angai thalo chu atuka chuan a howang wanga ina thlen chuan anu pui hne na chuan note kan neyem ati a annu chuan neye mi pa ani nge sin ati a hminga tunge in sak ati le a anu pui chuan mi khwalin min ron chhar saka hminga chuan zialung khaw chan sang khupa an ron sa a ati a thanglia wa chuan an kom thlang te chu a han awa nawan nei le nei lo a zozota annu chuan neye mi pa ani mi khwalin an ron chhar nge a hminga sar thanga an ron sa a adamin handam te phot selale ati a thanglia wa chuan a hma zana a thil hriat zong chu a kom thlang pa chu a hril ruta veka ma se midang hne na chuan an soimia lo sang khupa chu no sen du om pui mai hi ani a han bok wak theya asiam turam huai chu artuya an ron changa chhuat dunga chuan an lum biang thina sang khupa chuan bok wak hian a rul thina aron leikang le dewa ar pahlui sena an ron chang le thunga sang khupa chuan kholaya chuan a le thunga aron len le deuh hnu chuan kel chala an ron chang le ta thunga sang khupa chuan a du em maya man theilo deuh chau hian a hma a chuan a tlan hnuang thina a topa chuan kanu chomin fun la ka done ati a anu chuan cho a funa a ta zela a topa chuan kham sena chuan a luta kham chhordo ke ka kara chuan kelchal chuan a lu san ta dai maya sang khupa mang ang hole ngai na shelo chu khwa ina thim hnana a chapa chap ta maya chuti lai chuan zialung khaw chakariang tlei chu honglai a khwa ani a honglai ho ram mu chuan sang khupa chap thom chu an heta a chu no pang chapani ho u ila ang an ti a an lata a alu chu tu ta ber tur nge ti hriat nan an fei chu jing tak hian an so bur fur maya an han vora ado tu fei nei tu ta ni tur chuan an han vor ta a ma se fei chu keului ang mai hian a kara hlir chuan a tata zel maya tu ma fei chuan ado fu thei tak lo awangin a kara an chem thewan chhong le a ma se chempo chuan a at le thei ta chuang hau lo maya chu an vor na mun bia te le sial hok in kara kon chu tun thleng hian vor kon minga put pha ta ani chutia sang khupa chu tu fei ma chuan ado fu thei tak lo awang chuan an lalpa honglai chuan fanei lo kani a min pe mai te u ti in a dil ta a honglai chuan a nei ta a
Ole tuna chuan sar thanga chanchin kha han soiri lokila. Sar thanga chu naupang thang duang pui mai bok hi ani a. Alo tlangwal ve ta a. Ni khat chu sar thanga chuan. Kanu karila tram e mai choka e te ang. Inge chome om chu le ati a. Anu chuan. Eng me ma a om lo. Sarep kha ka han ro sakang che ati a. Anu chuan sarep chu aro a suma aden saka. Summong chu adeng thata hlau maya. Sar thanga chuan. Kanu poiti mata che. Choka han ei khamanga. So tilai tanga son sum suin kavakal tange ati a. Cho ai kham chuan sum sui turin akal ta a. Akal nu chuan apa alo honga. Khonge sar thanga hi ati a. Anu chuan. Sarep kadenga. Summong kadeng poplau maya. Sulai tanga son sum kavasui tangi ati a akal ta ani kha ati a. Anpa chuan. Katlau ang ngein mo. Khonge silai nen kava vat ti ang ati a. Silaya la a tavata. Avat len chuan sar thanga chu kei pui hian se tumina lo ve thau to maya. Sar thanga pa chuan a kap hlum ta a. Sar thanga chu alom hle a. Kapa tlema ka thiteu tiro ti pa chuan sakei muimul chu azu ta. Ato pa chuan sakei muimul chuan a kuta ata a thi pui ta a. Ole. Sang khupa chanchina lo kai le ta ila. Chutia honglai hne na a om chu alo tlangwal ve ta a. Nupui ne yang nge na. Ma se honglai chuan. Kaput angi put zoti ka le ati a. Alo tlangwal ve tak taka chuan nupui po chu ane isak ta a. Nakina chuan sang khupa chuan honglai hne na chuan indana dil ve ta a. Ti chuan in sang changina om ve ta a. Lal khwa le tuiten lal hne na fathangan chun chu sang khupa chuan ola dila. Honglai chuan a phal saka. Nakin dewa chuan lal fathang chen khat chu sang khupa chuan chan saka dil le a. Honglai chuan remati le maya. A khoking fathang lai mai chu chan khala dil ta ka chuan honglai chuan zozai ti bik lova. Sang khup. Chia heti zati lak nuwa po ilalung oi lo mo. Min tire thei zozai e mai ati a. Sang khupa nupui lu chu alak sakta dai maya. Anupui thi nu chuan sang khupa thinrim chu zialung khua a apem thale ta a. Zialung atang chuan phubalak dan rem changa mel taran maya. Chum khat chu honglai khua a sang khupa chu a hanzina. Honglai chuan kai chena na nga lo hlaya. Pon lama lut ngam lo chuan char lama alu dru a. Honglai nu lu chu ala a. Lubung chungin zema zen tira. Alu chu ak thate te a. Pon lama chu atuma. Ma se a thia kai nuwa lawang chuan honglai hne na. Kapu hei iwin min se ka ti ati a. Honglai chuan. Apu nange in chunga ipi doi dimwa phulti ro ati a. In chunga chuan avalut le a. Ama chuan vutava in noi pother thura char lama atlang ngal daya. Thuife akal nu chuan honglai valut chuan. Zemzen reng chunga anu lubunga alo om chu ava mu a. Athin rim ta em a. Sang khupa tha ngei tum chuan a khwate nen an ta chiam maya. Biatele riang klei inkara lui lian tak rai fan lui chu alo lian sen phut maya. Sang khupa chuan a kai thei talova. Honglai ho te chuan an ron nang ching ta a. Rai fan lui lungbia lan ti phar duai mai kia nga ro buklera chuan sang khupa chu alona. Amang ang em maya. Honglai ho te an ron thlen chuan sang khupa chu bel chunga sa a ngain. Anwai zola chuan alu chu an lam lok tluta. Honglai chuan. Sang khup lo thuk ta che. Enge khatai ti reng a han ti elvela. An lim hle mai. Sang khupa mang ang chuan a siam tu te chu a ko tangot maya. Wa in chu ka manga va han ang tak em. Min siam tu te kha khoya nge inom tak a han ti ale. A siam tu te chu an ron thok ta a. Khwa ron dur ta khup maya. Ruamal chu artui tia hian ron tla phuara. Chu ta thlia ron thota vuk maya. Lui kam le lam rua chu aron in vokai ton ta ngwaw maya. Arangin sang khupa chu a in vuan kaya. Rale lama aper kai ta dai maya. Honglai ho te chu an shil hai ta hle maya. Anzinga middel pakhat chuan. Kakapangi kati poinin phal lo veya. Han kap na ila chuan heti hian kati tur ati a. A han kapa a omna tak chu a fu vei fuka. Rale lama tang chuan. Ente honglai inulu hi. Ti pa chuan robul vuak na mang tabol bola.
Sang khupala chuan anu pui thlan chu Honglai siat lovin na thlofai thei reng maya. Honglai chuan ti ngai na siat tak lo awang chuan inrem na sa uitan puita na som ta a. Honglai som na angin sang khupa churiang tle chuan hankal ta a. Honglai chuan zu alo zu ka. Zubela ar thadona vita. Azu khon zonga a mu thei ngei turin sang khupa nu puilu ro chu chhuara ada boka. Honglai chuan sang khup idu tokin zu kha khon ro. Hei inu pui pui na ven reng che hi. Aveng le zen zen to lawang che ati a. Sang khupa chuan anu puilu ro en reng chung chuan zu chu adu tokin a khon ta a. Sang khupa a ho nu chuan Honglai chu zin turin a som ve tanga ta. Honglai nu lu ro chu zubel kia nga chuan a chop ve tange ya. Sang khupa chuan Honglai mei chia hi zong thatak tak. Kanu pui ai tha po an lo tam hle a. Tuna chuan kanu pui ai tha ka nei le ta sin. Mani nu meu hi zong kol po velila. Anni angamin mangai tu anom le to ngai lo ve. Tikhan thamuang takin zu kha khonang che ati ve ta a. Honglai chu zu po khon thei lovin a ho ngal tanal nala. Heti lai hian sang khupa khua zia lung le an kho chen om shileya khua tlang puiram chu anin ngei lo hle maya. Sang khupa chuan angam lo zo ka wangin a fati zong zong po shileya chuan a tha zo sak to a. Fanu chau lo chu anei to lo. Tum khat chu sang khupa chu fa nai khua khoshia ni zuarin a kala. Khoshia chuan mei thai ina athenga. Chu mei thai nen chuan an che swal ta hlau maya. Sang khupa chuan fai pai hlau chuan palowa iron sa anga. Mei chia ani le palovi iron sa don ya. Tin hei hi pakhat ka peang chia. Vong reng la. Ka fa lo le kan nuwa min zon chuati adu phot chuan. He ni keng hian min ron zong sila ka lo shima yang ti ina cha diama. Chu mei thai chuan nawa pai ta tak taka. Mi pa alo piang ta hlau maya. Apa saklok ang ngein a minga palowa asata a. Chu nau pang chu a fil em maya. Chian te ne na thil ti ho na a reng reng hian tu ma nan tluk thei hau lo maya. Ma se panei lawani awangin an musit em maya. Thil ti swala pianga an pu zel mai china. Ni khat chu an khua a sakhi a lo lu ta. Tlangwa le pa ho chuan fei thapui pui hian an kho thel zung zung maya. Palowa chuan kanu mau fei mi han zon sakte ka han kho ve te ang ati a. Anu chuan ve mai maya che. Nanga kho fu chi ani lo. Tum har sa du su ati a. An chen om pa chuan minan cha ka nu ti sak mai tura lom. Khonge keiman ka han zum sakang che ati a. A han kho ve a fu ta hlau maya. Ma se mi te chuan pa po nei leilo. Palowa kho te mai an ti le zela. Palowa shom ti chuan anu hne na. Kanu pa hi ka nei lo tak takem ni ti ina zot ta chota. Anu chuan nei a. Pa azonga paming thang ber zia lung kho chan sang khupa an ti huai hi ipa dik tak chu alom. Tuna chuan zia lunga a oma. He ni hi keng ta la. Idu le va zong ta che ati tamaya. Ti chuan palowa chu apa zong tur chuan a chuak ta a. Kong tuan chuan sa akap maya. Alu chu a akzela. Nakina chuan lungda le bia te inkar kon ning tui kon an ti chu a thleng ta a. Chu kon a chuan papakhat hian sia la lo zonga. Chu se zong hne na chuan kapu zia lung kho chan sang khupa omna min shil theyang em a han ti a. Chu pa chuan tunge ani le khoya tanga local nge ani a han zota. Palowa chuan a shil nu chuan ani a chu a han phora. Chu se zong pa chuan engma soifia du lo chuan. He ithil ke na tang hian sang khupa chu izong ani ka ringa. He sial hi zui ta zela alu na a ilut ve don ya ti chawina shila. Palowa chuan sial chu a zui ve ta zela. Inan thlen chuan in lian le sei pui mai hnuaya a zui lut ta a. Palowa chuan kapu he in lian pui hnuaya hi lut ta ati a. Ani chuan a that chu in chunga hian lo lut ro. He hi ka in ani a. Keima hi ipa dik tak zia lung kho chan sang khupa chu ka ni e ati ta a. Sang khupa chuan fanu chawa nei to kan ti kha. A fapa chu banglai chunga pa pui chunga a thuk ru a. Thom nei mi a lo tur le an ko ma lo chu chuak lo turin a shila. Tlaya chuan a fanu te fe chu an lo ho ta a. An hne na chuan mami te u nutra nei ta phut ula engti nge in ti ang ti ina zota. A fanu te chuan kei chu kor ka pe ang kei chu ka puan kei chu ka thei ka orti rang an ti nak naka.
An nu po chuan kei chu ka po ang alo ti boka. Chuta afa ti ho chu banglai chunga papui hong tur chuan atir ta a. An va hon nak chuan tlangwal mel tha deuh mai chu an va muta a. An lom em maya. An lom lutuk chuan kholaya te chuan an len puya. Mi te hne na chuan tungi a ming kan sakang an ti a. Innu tra hi indu inin chuang maya. A minga chuan vora sarau an ti a. Ti chuan a minga chuan vora an sata a. Ni khat chu anu in lei ka puya puana ta a. Akia nga chuan vora chu alo muzang thala. An chungzo na chuan muvan lai hi aron sham ta lau maya. Chuan vora chuan kanu khi muvan lai khi kakap do na. Achang in chu nau pangini puan buan palcha sakang che lo kyang ri ta che ati a. Anu chuan khi chen chen ami waka thak lek lo tur ka zial mai lawang ati hlura. A han kap ta a fu te meu maya. Alo tlatanol nola. Leika puya chia chuan atla a. Achang in chu nau pang chuan anu puan bu zong chuan palchat ta veka. Ama akan soi to ang khan. Chuti lai chuan zialung khwa le shile khwa chuan in ngei lo hle maya. Ma se anin ngei lo thu chu afapa chuan vora ashil du hau lova. Ni khat chu chuan vora chuan anin chara thlan thluah chu amuta a. Apa hne na chuan heng hi tu thlan nge ti ina zota. Apa chuan a uti thlan ani thu chu ashil na a. Engwanga chuti taka thima nge an ni chu ashil du hau lo. Shang khupa chuan afapa chu kholulam han chuan hau lo turin ashila. Ni khat zong chuan vora chuan kapan kholulam chuan a phal hau lo mai hi eng ti ziang ani te reng. Kan han chuan ngat ti ang ati a. Tuna chuan vora khothlir an ti ta ka tang chuan a han thlira. Shile khwa tuna karmual an ti tak chu alo pe ut maya. Chuan vora chuan hei wang hi ani ngei don hi kapa in han kala phal hau lo na chan chu ati a. Aparam kala lo ho chuan a thil mu chu ashila. Apa chuan khai I han kala ni mo. Ava han poi em. Khu khwa khu alom I u nau te zong po that mang tu khwa chu. Kan mel ma beran ni khu ti ina shil ta veka. Chu ta tang chuan vora chuan phubala ka tum tatlat maya. Ma se apa chuan a phal tlat lova. Nang ma chau hi fapa ka nei to che a. Ikal zong karem ti zong ani lo ati tlata. Ashiat lo hlana akal ru ka hlawa wang chuan apa chuan khoya ma chua phal lovin konga kal tlat thina. Aral thuam zong po athuk ru veka. Athal chu ditipa athiat bo daya. Apho chu sumhmun fawai zinga aphuma. Chuan vora chuan apa lo hlan chuan kalatum ta a. Ral thuam chu azonga. Ahmu zo lo awang chuan a beidong chu khuma amuzang thala. Amuzang thal chuan ditipa thal in thiat chu amu hlau maya. Ihi thal bera chuan kakal thawang ati a. Kongan kal nana wang chuan sum chu aphoya onga chuan aput thata a. Sumhun hnuaya apa pho phum chu arap futa hlau maya. Atol thule ngala. Ti chuan pho anei ta ka wangin kal chu atum ta a. Chuti lai chuan apa chu alo ho hlau maya. Ani le kalitum tlat si chuan ka khotlang wal te nen kalang cheu. Tin in thlen huna chuan mitam takin kha keima shileya an ron ti anga. Ma se an nilawang. Shileya tak meu chuan chimal thadeu mai ron be sen luang mayang ti ina shila. Ti chuan shileya khwa run tur chuan an thok chuak ta a. Shileya khwa chu an han chhong ta a. An leido tlangwal te chuan an ron bo ta chiam maya. Kha keima shileya an ron ti theu renga. Chuan vora chuan alo ka phlung ngau mai. Ami tha te lei mor chu a hlep zela. Tin chang elina malim chu chuan vora chuan adina. Lungpui bula adin tir lua maya. Anu nung bera chuan shileya diktak chu alo kal ta a. Aminga ron chal lau lawa. Kha keima shileya. In chuan vora chu kangame tipa chuan vora lim siam chu a han kho a. Chu vele shileya zakdo taka chuan a thalina han versia maya. Achimal be chu a hlepa atui thola athuna. Tin alei hle zong chu pahnih cha phun tiat lai hian a phun boka. Zialung khotlang wal chu chuan vora mi thalu ak chuan an hole ta sunga. Chuan vora chuan khonge kan khotlang wal te hian mi choi moi du re ngemo ka han fia ti ang ti in. Anu nung bera kalina khotlai luita a. Zialung nula te chuan ram mu hong te chu an lo muaka. An nei tui tha chu an lo pe a. Ralu hon pei chu ar ke ziak te an lo bana. Chuan vora farnu te po chuan an lo muaka.
An nu trapa aron til tak lo awang chuan khong e chuan vora an ti a an ni chuan nang ni chuan vora le tlang shai omna kan shelove khatiang mi doi zep te chu alo ho ve ngam lo niang chu an ti zela ti chuan vora farnu te chu zak takin an hota a chumi tlai chuan an ral hon chu an mual lampui tlut maya in ti thei takin milu chu riam nan an sat sok maya tlaya chuan vora chu alo ho ve ta a inaron thlen chuan a farnu te ho chuan an lo uk sak du hau lova apa po chuan min ti zak mai tura enga nge akal po ilo zuk kal ve ni kho hoina kan she hlei nem pon fen feng ro doi zep pa a han ti a chuan vora chuan ka doi zep le doi zep lo chu kan la shemayang ati du chawa aip te atang chuan a thil a chu a han phora kapa ka chafun kha han phelte ati a apa chuan doi zep chafun ka phel lowang ati a afarnu te po chuan an phel du tak lo awang chuan anu chuan khonge keiman kan phelange mishing te chu van dwai chum le van nei chuma omlo thei hlei nem keiman kan phelange ati a han phel nak chuan lei mor hlir alo ni a chuan vora chuan kanu ka tui thola tui kha han in te ati le a han in dona shile thimal pakhat chuan anu ha mai pakhat chu aden bal sakta a apa chuan a han in vele dona a thimal pakhat chuan apa ha mai chu aden bal sak vele ta a apa hne na chuan kapa an milu lam lai lei sova ente lei mor le lo pakhat ma aum lowang ka tha sa lu an hona ma ni tha angin an soi mai ani e ati a apa chuan a fia tangata chuan vora soi ange in lei mor le sak lo reng alo om talova chuta le sang khupa chu a thin rim ta em maya se kot rol chu a phoi loka mi doi zep ho tlan ho phiar ro in tha pakhat ma aum love ti in a holder ta ur maya zak takin an ho fai ta veka huna local zela shile nu pui chuan vora hi kan ngam ngang lo zong ani e lo zin sela in rem na sa ui tan ti anga ti e ti in khwal zin pakhat hi acha a chuan vora chuan a chung ten an rem ti lo chung in kala tum luita a akal don chuan a pa chuan ani le tai te kali tum lui tat si chuan zofim khur thei to pangche a kho har lai ani a adu chele mai thei ania ti in acha a chuan vora chu hri hle khwa a chuan a zu thlenga hri hle anu pui chuan ilo thleng mo hei ka zu hi athum ti ania chhol hal dama han in te ati a chuan vora chuan mi hur zu ka in lawang ti pa chuan a ben buak saka a bua chuan a hmuya apera chuan vora chuan thlumati em maya wai kan mi hur nu zu chu awa thlum em ti pa chuan chhuata bua chu akutin a zuliak le khera ma se tur chak ber chi alo pol chu ni in chuan vora pum chu ana tanta a ina thlen hnuwa po chuan adam thei ta chuang lova a thi pui ta nge a ni khwa alo reya sang khupa po alo upa ve ta hle a ni khat chu ase pachal bera bota a ui em maya azong maya a topa chuan a hmuta a asial chu sakei kei pui lian deuh mai nen an lo in sual chu ni in sakei chuan alo ngam bik i kho lo maya sang khupa sial chuan lungbanga asibet tlat maya sial chuan a thi thlenga asik be hnu po chuan a han thla don hian sakei tla tur chu a che hrut thina anung emoti in a singhet le sau thin a topa chuan sakei chu alo lung ta hiala alung chuan se chal vun zong po chu a ei fil ta veka sang khupa chuan a sial chu ti lai chuan a mu chuak ta a khal honga vok thlenga tuya buna a intira a sial chuan a do ruaya a opsuta a thi ve ta ngala asial thi zan chuan sang khupa mumanga asial chu van arsia alokai hian a hmu a thang har chu alunga lengin asial chu angai hle maya amuthil le theitak lo awang chuan pon awa chhuaka leika puya tang chuan van lama han thlira vana chuan amumanga sialu arsia kai ang che chu arsi jinga chuan a hmuta chuta tang chuan sang khupa selu emo sang khupa se hnar emo anti phata ani